hei hi enge ni kan shefe kanga meisial miso vai lo pa ngai miso thar meisial dik tak ania heng ho hi kano pan line kapi in kol kula azial na sa thei khop maya azuar thin boka mi pa si khan meisial zumia lo khanin kalo zial pui ve thina amai ro thei kum som ni panga hula wa hian in vai thap na ga zial le to lo wa chuwang chuan kala thiam em ti mizo tangwa meisial zumia lo in meisial te la thiam em ti dona kan em tin don ni tihian an han thlepa azuk na lam tur sai da kha tihian an han thlep le a ta chuan avai lo kha tihian an han da chuan avai lo da tam le tam lo zer hian in amei zer kha roi na ro lo thei ta ni chu tihian an han asap tong takin an han ro la tihian an han ro la amai ro chu mei zial hi no pan lai pon har kat til do kan nuai dik lo hian tihian an han ro la chu an nuai thiam lo chuan in kan nuai pher tlat zel ni ta hian chuan a hmor ber tang han tihian an han bil lu ta chuan thian mei zial a lo chuaka ta chuan a ton na zir khanin hian tuna po hian hei a ton na sen an ti hi vai hlo ru tha nia an soi mei zial tui bi kan soi thin khani ta ni chuan ton na dang kha chu I manlai khan nula kha mi chi sang sang yan rim lui thina tu ber nge a bial pa hriat thei lovin chu tiang khop chuan in nula khan in thuk thina amai ro chu tuin nge a sam zai ngata a ton sak mei zial dong tha ti kha a bial pa ni le a hmangai nia in ngai te anin hriat chwa theina chan om chuni poimo hle mai mi zo society a